Ka bula lo mu thin hian chenchiltu nei a ni. Tun tum chu ka rilruah he thil hi a lut ngut ngut mai a, mak ka ti em avangin ka rawn share ve dawn cheu a ni. Thla chawl hahdam thei lo leh ramhuai hi chu an awm tih ka chian em avangin mi sawi tam tak hi ka awi lo thin a. An phuah chawp vel mai maiah ka ngai thin a ni. Tawnhriat lam an sawi chang pawh hian a awi loh ber ka ni thin a. Amaherawh chu mahni ngeina a taka han tawn ve takah chuan rinai daihin a mi deh leh a nghawng hi a lo na daih mai a. Sawi mai aina rap thlakin a hlauhawm dan hi a dang zar mai ka ti thin a, he thil tawngtu hi ka thianpa te an ni a, anmahni a tawngtute angin ka rawn sawi leh par par mai ang a, min hrilh ang hian ka rawn sawi hmiah hmiah mai dawn a ni. Zirna avangin Shillong lamah kan unauin in kan luah ve a, college kal ve ve tur kan ni a, unau kan ti tak na a in cousin kan ni zawk. Ka u missionary in in luah tur min zawn pui a, in luah tur kan hmuh hnuin a awmna lam Assam ah a kal leh nghal mai ta a ni. Kan in luah tur hi chhawng hnih niin a hnuai zawkah kan awm a, a chung zawk hi Khasi nupa in an luah thung. A in hmun hma hi a nuam phian mai a, kawt zawl pawh a nuam hle mai a, tlemin a fal deuh, fal lutuk erawh a ni lo va, kei hi fel a niin ka unaupa hi Jonah a ni a, rinai takin a luah man a tam lo va, awm thei tak kan nih lem lo vangin Pathian ruatah te kan ngai a ni. Thla dawn chu kan luah ve ta reng mai. Thingtlang lamah thlawhhma vela a riah ngawt ai chuan a nuam zawk a, dawi tak tia sawi tur kan ni lem lo va, hlau lutuk tur hi kan la tawng lo hrim hrim a ni. Chuvang chu nge ni hlau em em tur hi kan hre lem lo va, thla khat kan luah hnuah chuan inchung te hian inawmna chu a hreawm lo maw min ti chhen mai a, hreawm lo ve, a nuam lutuk kan lo ti mai zel a, min en duh thin hle mai a. An ni erawh an hmelah chuan an ni erawh an hmelah chuan hlauh rukna an nei tih chu a lang reng mai a, an ri hra hian a hriat bawk. An ni hi kan luah luh hma kar chiahah khan an lut a, zan khat chu current a awm loh vangin kan mu hma hle mai a, phone khawihin kan mu zal mai mai a ni. Khum khatah pawh mu lovin inhlat lo tein pakhatah ve ve kan mu a. Kan mutthil tak hi dar 11 bawr vel a nih tawh ka ring a, chutianga kan muhil ta chu ka muhil nghet lutuk lo nge ni, ka mumang ni si lo, a tak ni chiah si lo ang deuh hian ka hre ruai mai a, chiang lo deuh i ti mai teh ang. Ka hmai vel hi dim te hian a rawn chhem thaw heuh heuh mai a, ka bulah hian ding ang tak hi awm tlatin ka hria, ka meng mai lo va, mutthil mai chu ka tum leh ta a ni. Ka hmai chu chhem thaw heuh heuh tu an awm tlat mai a, chutah ui chu an bauh ri tuar tuar mai a, ka harh zuk mai bawk. Kan meng diar diar a, ka khum bul lawkah chuan mihring hlim thla ka hmu ta tlat mai a, hmeichhia ngei chu ang a, ka phu deuh zawk mai. Ka hmul thi chu a ding nghal sung sung thei nia. Ngam leh ngam lo chuan ka nen dek dek a, hmuh erawh ka nei tawh lo va, ka hmuh sual mai mai ah ngaiin ka hmu ka muhil leh ta mai a ni. Amaherawh chu hmuh sual mai mai ni lo nge, Jonah chu a rawn ṭe deuh ṭhawt mai a, ka harh chiang kher mai a, Enge ni, i van ṭe ring ve ka lo ti thuai a, Ah engmah ni lo ve, ka rizai sin lai hi tunge ni, na tak maiin a rawn pawt hlim thuai mai a, ka harh zawk nghe nghe. Ka harh chiah chu pindan kawngkharah khan choka lama kal phe zuai mai hi ka hmu a, a dum vek leh nghal a rawn ti ta mai nih chu. I hmuh sual mai mai nih dawn chu tiin mu leh tur chuan ka ti ta a ni. Eng emaw ngaihtuah neuh neuh chung chuan kan mu leh ta mai a. Jonah thil hmuh leh ka thil hmuh chu a inang deuh chiah mai a, eng emaw hi chu a awm a nih dawn hi ka ti ta a ni. He kan thil tawn atang hian a huang tau sawt hle mai a, a kha tawk hian min ti buai ta reng mai ni. Zan khat chu dar kua vel chauh ala ni awm e. Inchung pa Babu-a kan ti mai a, ani chu hmanhmawh em em mai hian a rawn lut a, lehkha kan lo zir mek a, kan lo en ha mai a. Ani chuan English chuan lo kal an awm em? Kawngkhar kha vawi ruk an lo kik tawh a. Ka va en apiangin tumah an awm si lo. Step ah hian kal te an awm lo em ni? a rawn ti a. Kei chuan chutiang engmah pawh kan lo hre hleinem, a van mak ve, kan lo thi thlai ange tiin a ni chu ngaihṭha zan lo chuan a chho ve leh ta mai a ni. Eng em tawk tawh lo chuan pangngai tak chuan kan khawsa ve nuau nuau mai a, nikhat kan college bang chu thiante inah kan kal kawi a, kan thim thak nghe nghe. Dar sarih velah chuan in kawt chu kan thleng chho va, kan in chu a lo thim vek mai a, anni pawh inchung te pawh an chhuak a nih kan ring a ni. Kan inluah lai chu current in on tih hriat takin a lo eng a, current chu kan chhuah dawnah khan kan off vek bawk si a. Kan unau chuan i off lo ami kan inti ve ve a, mak chu kan ti dun a ni. Parda inzar chhung lamah chuan mihring kan ti dawn nge thla kan ti dawn? A vei chhen hi kan va hmu ta. Kan en tih a hria nge a ding chut mai a. Parda sir chu lo keuin pawn lam chu a rawn bih ta a nih chu. Kan ding deuh chawt mai a. Misual ami ni ang tiin kan tlan nghal a, kawngkhar chu kan hawng nghal a, hetah hian a ni, a ngaihna hre reng reng lova kan din reng tak ni. Current chu a lo in on lo va, a lo thim thiap mai thung. Current chu kan on nghal thuai a, engmah thil danglam reng kan hmu lo va, amaherawh chu uap tlattu chu awm chiang a ni. Jonah hnenah chuan tikhan lo awm teh tiin pawnah chuan kan chhuak leh thuai a, current chu a eng leh va mai le. Jonah pawh parda chhanah chuan ka hmu thei a, heta kan parda zar hi pante a ni tih kan sawi leng a, Jonah hnungah chuan hlim thla a bawk, mihring ang tiat a thla ah chuan hmeichhia a ni tih a hriat theih a, chu nu chu a lo ding run mai. Rang takin ka tlan lut a, mahse Jonah chu amah chauh chuan a awm si a. Ka va chhuak nawn leh ngat mai a, ka en leh ta a ni. Engmah ka hmu tawh lo va, eirawng kan bawl lai chuan inchung te pawh an nupa chuan a rawn inzui haw ve ta a ni. Rawn lut kawiin min rawn be ve luam a, ni dang pawh a inbe ve ngai mang lo. Mak chu kan lo ti hle mai a, hemi zan hian lehkha kan zir ngawrh ang reng a, exam a hnaih tawh vang a ni. Dar 11 velah pawh kan la zir a ni. Kei khumah ka awm a, Jonah-a'n choka a zir thung. Kan mu fel awr ang tihah chuan choka lamah chuan thawm kan hria, kan la muhil lo ve ve a ni. Bel bawm chu a ri leh rak rak thin. Phone light engin kan va en a, engmah hmuh tur chu awm leh ta chuang lo. Kan mu leh mai a, a hnu deuhah chuan ka lo chhing siar siar hman. Bungbel inpaih ri thuai thawm kan hre leh ta. Jonah pawh a ṭe ṭhawt nghe nghe. Tunge nei tiin light on ka tum a, current a la awm lo zui. Phone light bawk ti engin kan va inzui phei leh ta a ni. Engkim mai chu a ngai vek chuan a lo awm diam mai a, inchung te an ni ang tiin kan mu leh ta mai a. Engmah tawk lo chuan kan muhil leh ta mai a ni. Zing lam khua var hnai tawh ang tihah chuan Jonah chu a rawn ṭe deuh ṭhawt ṭhawt mai a, thlan tla phung hian a rawn ṭhu a, a en ngai chu a lo en reng mai. Enge ni tiin ka zawt thuai a, a ṭawng mai lo va, choka light te ka on hnuah chuan ti hian a sawi ta a ni. Ka lo muhil tui viau hman a ni ang chu. Eng emawni hian ka hmaiah a rawn chhem heuh heuh mai a, a vawt ka tih chuan inkhuh ka tum a. Ka inkhuh fel chauh ang tihah chuan ka thil sin chu a rawn inphih hawng leh thin. Ka mut a chhuah em avang chuan ka lo chhing leh nge ni? A ngai ang bawk chuan ka hmai chu a rawn chhem leh ta heuh heuh mai le. Vawt ka tih chu ka inkhuh leh mai a, mahse a rawn pawt thla leh nghal a. Ka ngaihṭha zan lo chuan ka aw kan thian a, ka mu leh mai a, ka la muhil chiah lo. Eng emawni hian min zem deuh tlat mai hian ka hria, ka meng reng chuan ka inhre bawk si a, ka che thei ta reng reng lo. Chutia ka mut zal reng lai chuan ka hmaiah chuan a rawn chhem leh ta hiau hiau mai le, amah pawh ka hmu ta, hmeichhia ngei a ni. Mahse, a hmai kha chiang tak chuan ka hmu thei lo va. A taksa kha chu thuamhnaw pawh a ha ve tho a, a dum vek niin ka hria. Ka bulah chuan dingin min en reng mai a. Kei pawh chuan ka en reng a, nang pawh kha ka hmu thei reng che a ni, i muhil tui lutuk, ka au chhuak thei lo va, ka bul hnaiah chuan lo kalin ka chungah chuan a thu ta a nih chu. Ka hlau lutuk chu ka ṭim uai uai thei. Ka chunga thu chung chuan ka hmaiah chuan a chhem ta heuh heuh mai a. Ka hmai a chhem tu ngei kha a ni, chet ka tum a, ka thei mai loh tak na chhan chu. Ka ke hmawr chet ka tum leh a, zawi te tein ka chet det det a, chu ve leh a hmel chu lungngaihna in a khat nghal a, A hmel kha chiang deuhin ka en a, a ser nuauhin ka hria. Ka rum ta ṭiah ṭiah mai. A tho nghal vat a, choka lamah chuan a phei nghal a. Ka rum kawk kawk a, ka thu chhuak hlawl ta mai ni. Thlantui hian min bual huh zuih tawh mai a, a dang chu i hmuh ang kha ni mai tiin a khur deuh dar dar mai. Ka khawngaih ru hle mai a, ka khumah chuan mu ve mai turin ka sawm a, ani pawh a rawn insawn ve mai bawk. Thaw pawh hemi tukah hian kan hai chiang hle mai a, kan thaw hi chuan ni a eng ut tawh a, eirawng te bawl vat vatin tuk thuan kan tling tla ve thei hram a. Jonah chu a cool ruih mai a, a tawng tlem hle bawk. Hemi zan thlaina min tihbuai zanah hian inchung te pawh an lo buai hle ni awm e. A tuk zanah chuan an nupain an rawn leng a, heti hian an pa chuan a sawi. Zan kan mu chu engati nge ni hmuh theih si loh hi a awm reng mai a, chhuat a vei vei mai. A chang leh bathroom ah inbual a kan hlau bawk si. Kan nu lah che ngam der si lo, kawngkhar te a pawt ri thuai thuai a, mut pawh muhil thei lo. Current a vaiin kan on vek a, kan muhil lo reng reng a rawn ti ta a ni. In hre ve lo mi? a tih chuan hre ve e kan lo ti tha mai a, a tuk leh ah chuan an chhuak ta daih mai ni. A hnuah chuan sipai pakhat hian a rawn luah ve leh mai a, inah awm tlem hle thung. Lehkha kan zir ngawrh tawh hle mai a, neuh neuh sawi tur chu tam mai. Amaherawh chu keini unau hi kan luhlulin hlau em em nei ngai lo ta chu kan palzam thei mai zel a, midang chuan luah se an chhuahsan tawh ngei ka ring. A luah man kha a tlawm si a, keini nuamsa bik lo chu kan tuar hram hram a ni ber mai a. Zan khat kan mu chu Jonah chu a muhil tawhin ka hria. Dar zat ka inkhan zinglam dar khat a pel hret tawh. Zun chhuakin min ti harh a, peih lo zet chuan ka va zung ta a ni. Ka mu leh mai chu ka muhil a ni mai a, ka zang thal a, ka sirah chuan mu ve an awm ta tlat mai le. Ka mit sir chuan ka melh a, ka che ngam tawh bik lo a ni. Ka thau ah chuan min manin ka bing mup mup mai a, Jonah hi a rawn insawn a mawni aw ka ti zawk a ni. Mahse ka mutpui chu mipa ni lo tlat mai le. Ka pumah te chuan mi rawn khan a nih chu. Ka rei, ka trim ur ur thei nia. Engatinge hnua ka ngaihtuah leh khan ka au chhuah vak mai loh ni. Mi rawn khanna chu a hit deuh vung vung mai a, tunge ni ang aw, a khua sik a nih hi ka ti ve mai a ni. A ke chu nam thla vatin Jonah chu ka koh nghal a. Ka koh lai pawh chuan a la mu reng mai a, ani chu a rawn rum deuh ṭiah ṭiah mai. Enge ni? a rawn ti ban chulh mai a. Current on vat teh ka ti a, current chu a on nghal a, a en rual chuan tukverh chu han hawn thuai ang mai hian a ri dawt mai a, a bo ta daih mai ni. Jonah chu ka bula lo mu ve ngawt mai chu a awm dan vel chu ka hrilh a, maka tiin a hlau hle tih a hriat theih, a mutna hnu chu ka han dap a, a lo vawt thlur thei nia, hemi zan hian kan mu dun leh ta nge nge ni. Ka mut hnu deuhah hian tap ri keuh keuh kan hria, kan kawngka lamah ngei a ni. Kan va inngam chiah tawh lo va, khawvar dawn thleng chuan a tap a, kan muhil tawh lo hrim hrim a ni. A tukah chuan rawngbawltu pakhat kan ko va, in chu then thianghlimna leh hlanna a nei a, vanneih thlak takin kan luah chhung hi chuan a rawn inlan ngai ta lo va ni. A bul hnai mite kan zawh chuan in luah rei ngam zawk kan lo ti sin. Kha in kha a luahtute pakhat kha an pa in an nu kha a hmaiah acid in a ti kang a, an nu hmai kang hreawm ti lutuk kha a in awk hlum ta a ni. Chumi thla chuan a chenchilh tlat mai a, a luah hmasatute chuan kar hnih vel bak an luah ngam hleinem a ti ta a ni. Mak kan ti hle mai a, mahse kan luah chhung kha chuan thawm engmah kan hre lo va, a reh zui ta hmak mai a, kan luah hnuah, kan luah tawh loh hnuah erawh eng nge thleng zel kan hre tawh bik lo va ni. Taxi driver thla pi hmuakin a thil tawn min hrilh. Aizawl veng pakhatah hian Assam type in pakhat kan luah ve a, ka pasal hi taxi driver a ni a, fanu leh fapa pakhat ve ve kan nei a, kei chuan ka peih chang changin chawhmeh te ka phur ve thin a, ka buai thin em avangin ka regular hlei thei thin lo a ni. Aizawla kan pem hnu rei lo te ah ka nau mipa chuan Aizawla a nupui fanau te nen awm ve duh thu min rawn hrilh a, in luah tur te chu lo zawn sak turin min rawn ti ta a ni. Vanneih thlak deuh maiin kan kawm chhak chiah a Assam type kan inneitute ta tho luahtute chuan an insawn tur thu min hrilh a. Kei chuan remchangah laiin kan inneitute chu ka be vat a, anni pawh chuan an lo remti ve mai bawk. Tichuan ka naute chu an rawn chhuk a, fa an la nei lo bawk nen an nupain duh tawkin hna an thawk thei a, an awm pawh a nuam ve phian mai. Ka fanu phei chu kan in aia a pute te inah hian a tam zawk hial chang a tam thin a, kum hnih vel kan awm hnuah chuan kan fate pawh sikul an lo kal tawh. Chhangchhe ber lutuk kan ni tawh lo bawk nen bazar ah chawhmeh zawrhna seat kan lei ve a, nitin kan chhuak ve ta a ni. Chutianga sum kan la lut deuh chu ka pasal chuan awm chin tawk a hre ta lo va, nitin mai hian a rawn rui a, a tlan chhuah ve chhun te chu a hmang zo zel mai a, chu mai chu duh tawk lovin pawisa te chu min dil belh zawk thin a ni. Thlanga vel liam hnuah chuan ka pasal chu a zu in nasat lutuk avang chuan a na ta tlat mai a, khumah chuan chet pawh che chang thei lo hian a mu ta reng mai a. Chutianga awm tir ngawt mai chu tha ka tih loh vangin damdawi inah kan in entir ta a ni. A lo serious viau tawh mai a, kar khat vel kan awm hnuah chuan a zia chho tan ta a ni. Doctor te chuan zu in tawh lo turin an ti ta a, ani pawh chuan thla khat vel chu a nghei ve mai a. Chumi hnuah chuan zu chu a inchho leh tan ta a ni. A tirah chuan a inthlahrung viau mai a, a reia mi chu a diriam chho leh tan ta. A rei deuhah phei chuan a hriselna chuan a tuar phah leh ta nghe nghe a ni. Khumah chuan a mu kawm leh ta reng mai a, hnathawktu ber ka ni a, ka buaipui hman si lo. Tlai khat ka haw chu ka fate pahnih chu a pute te inah chuan lo ei a, In ka thlen chuan rawng te bawl sawk sawkin ka intifai a, chumi hnuah chuan kan pa chu ka va ngaihven ta a ni. Kan pa chuan mi chu a chhang mai lo va, kan sawi deuh nawk nawk a, mi chu a chhang thei chuang lo. A mar te kan deh hnuah chuan kan pa chu a thi tih ka hre ta a ni. Ka inthiam lo viau mai a, Tap hawm hawm chung chuan ka naute chu ka au a, reiloah thenawm khawveng te ho pawh lo kal khawmin min rawn buaipui ta a ni. Kan pa thi atanga kar khat vel a liam leh hnuah chuan hna pawh ka thawk leh thei tawh a, ka fate lah chuan han tawrh dan em em chu an la hrethiam lo hle mai a, chu tak chuan ka hnuk te chu a ti ulh thar leh thin a. Thenawm khawveng te ho lah chuan kan pa thla chuan eng eng emaw ti thin tih te an sawi chu ka hre leh zauh zel a, ka nun i pik lutuk hi a tawpah chuan ka tap leh tawp zel mai ni. Nikhat chu ka ni hian min rawn bia a fapa chu college a kal dawn thu te, a college kal chhung chu lo awmpui mai tura min duh thu te chu a rawn sawi a, Kei pawh chuan mipa puitling chhungkua awm loh tawp chu a tha ka tih loh em avangin ka lo remti ve ta mai a, ka ni fapa rawn awm hnuah chuan ka thaw chu a veng huai thei a ni. Zan khat kan mu chu ka hnung lam atang hian min rawn kuahtu an awm ni awm tak hian a lum pup pup mai a, ka hnung lam ka nen chuan kan parda che lawih chu ka hmu ta a ni. A mak chu ka ti rilru viau mai a, kan thenawmte sawi thin hi a dik a dik a nih dawn hi ka ti rum rum hman. Zan dangah pawh chuan chutiang chu ka tawk ta zauh zauh mai a, ngaiah kan nei ni ber tawh mai. Kan nufa hoin khumah kan mu a, ka ni fapa chu chu kan thutthleng seiah a mu mai thin a, ka ni fapa chhuante sawi danin, Ka rawn awm atanga kar khat vel a liam hnu tang khan zan tin mai hian chhuatah hian pen thawm hi ka hre thin a, a tirah chuan eng vakah ka ngai lo va, zan khat chu ka muhil tur ka mit ka chhing diar diar tawh ang tihah chuan ka rizai chin chu a rawn inhlim pawp mai a, mak ka ti hle mai a. Thli vawt vur mai hian rawn chhem zui a, tukverh lam kan hawi thlak chuan inpa ngei kha ka zuk hmu ta a ni. Hlauh tur nge hlauh loh tur tih pawh ka hre lo va, banga a thlalak intar a thuamhnaw a inbel ang chiah khi a inbel a, rei lo te ah a bo zui nghal ta a ni. Kei chuan kan thenawmte thusawi inpa thla hi a che thin an tih kha ka awi ta tlat mai a. Sunday tuk a nia chawi khama ka inthiar lai chuan Ka fanu inkhawm tur inbual duh chuan mi rawn mi rawn tur a sek mai a, kei chuan i pute te inah han inbual lawk mai rawh tiin ka lo chhang a, ka fanu pawh chu a chho ve mai bawk. Ka fanu in a sawi danin ka inbual a ka hnung min nawh sak tur chuan Pitei chu ka au va, Pitei chuan chaw eina hmun a tihfai lak loh vangin lo nghak lawk tur chuan mi rawn ti ni. Bang lam hawi chuan ka thu a, nawhlung chu kawngka bulah chuan ka dah sa a. Ka hnung chu rawn nawt tu an awm ta tlat mai le. A nawh rei deuh hnuah chuan dim lo sawt hle mai a. Ka na ti, kan hawi let chiah mai chu nawh lung chu a tla tawp mai nih chu. Bathroom kawngkhar chu a che nghal lawih mai a, rang tak chuan ka chhuak a, Pitei lah chuan hmun chu a lo la phiat a, ka thil tawn kan sawi chuan mak chu ti viau mai a, ka inbual zawhah chuan inah chuan ka chhuk leh ta tiin min hrilh. Ni khat chu chawhmeh thlen loh vangin inah ka awm mai mai a, ka fate sikul chawlhni ni bawk nen in leh vel tifai tur chuan ka inbuatsaih a, ka fanu chu a pute te inah leng a, ka fapa chu kan varanda phiahna bulah chuan a awm ve bawk a, chutianga kan awm lai chuan ka fapa chuan Nu khi a pa a rawn ti thut mai a, kei chuan rang lutukin ka fapa kawhna lam chu ka en ta. Ka hawi chho chuan ka naute tukverh a ka pasal a lo dak reng chu ka han hmu ta a ni. Ka mak tih leh ring lo lutuk chuan han awm han awm dan mai pawh ka hre lo va. Ka naute in lam pan chuan ka tlan chho va, in ka han luh chuan ka fanu leh a pitei khum a lo awm chiah chu ka han hmu ta a ni. Chutia ka chho chu eng thil vang nge tih min lo zawh chuan kei chuan engmah hre thui lo se ka duh zawk avang chuan eng ni lo ve tiin in lam chu ka pan leh ta zawk a. Hun a kal leh hret hnuah phei chuan kan pa thla chu thup sen a ni tawh lo va, kan in leh ka naute inah ngat phei chuan kan hmu ngun tawh khawp mai ngaiah kan nei deuh hial tawh a ni. Chhuante leh a pitei pawh chuan hlauhtinah an tin tawh bik lo tiin min hrilh a ni. Ramhuai lam leh Puluna Diary by NDK Zarzoliana A rei tawh ang reng viau na kan thar thaw ve leh teh ang. Khawsat tu Puluna Diary mi ka lak chhawn a ni a, a hriain lo awm a nih pawhin an chhung hnai vai in awm ka ring lem lo va, a khaw hming hi han thup ve khiah teh ang. Burma lampanga thil thleng a ni a, Sangha zakua sawmkua pakhat May ruah thimpui haw tur inmung zing mup mup hnuaiah Pu Luna leh a hlawhfa te pariat chu ruah thimpui leh amah Pu Vawmphunga thukaw chang takin telphawk thli kian turin in lam panin an tlan hawng a. Hemi tlai lam dar nga bawr vel niin Pu Luna diary ah chuan a inziak a. Thli leh ruah hlauha khaw lam an pan hlawk hlawk hnu khua an la luh hma si chuan hmawng kung buk tawi luih hnuaiah chuan hmeichhe pasarih kawl lama muang deuh dal a lo lam dal dal mai chu an hmu ta thut mai a. A huho a hmuh an nih avangin an hlau lutuk lo niin a lang a, an hmel erawh chiang fek fawk a hmuh theih an ni lo va, hmel phe an tih ang deuh vek an ni hlawm. An lam hun chhung hi minute sarih tha zet a ni a, ruahpui tak mang kheng a rawn buak avangin hmawng kung zarah chuan an pe tek chho nauh nauh va, an bo zo ta vek mai ni. Hei hi a huho a ramhuai hmuh a nih avangin a rin a rinhlelh awm lo hle mai a, engvanga khatianga kawl puan chei nen rawn lam ta nge ni tih hian ngaihtuahna a ti kal thui hle mai a. Hemi tlaiah hian an khaw naupang pahnih trek in a deng hlum nghal pang mai a, zan lumen tlaivar pui an nih hnuin a tukah thlan mual huh leh hnawng churah an vui liam ta a ni. Nikhua in za ngaih loh vangin pawn chhuak tha ngam pawh an awm meuh lo va, a hnu ni thawmnaah an tei chhuak ngam a, Ramhnuaiah te chuan thliin thing zeng sang pui pui leh thing lian tak tak a thuai thlu nghek hmuk mai a, sa pawh a delh hlum nual mai. Lei leh thlam dinga mumal pawh hmuh tur a awm meuh lo niin an sawi thin a, an khua hi Kristian deuh vek an ni a, kawl in pahnih ding ve a, kho pa lutuk lo tih takah ei leh bar an hniang hnar lo hle mai a, thlawhhma nei a ei zawng deuh vek an nih avangin, An khaw kianga kawl khua mi chawhmeh leh sekrek engkim deuh thaw an va ban thin a, kawl ho pawn an lo ti thiam viau mai. Kawl leh Buddhist e ti lovin school tak ngial pawh an inkai fin ta a, hei tak hi Pu Luna rilru kap tlattu leh mutmu pawh tuah hlei thei lova siamtu a ni a, a chhan chu kawl thluak phakar takin an khaw Kristianna a chim ral chu a hlauh vang a ni. Tlai khat chu Pu Luna leh a nupui feh haw khua inkawng lakah thim hnan a, thlano chawm lai ni avangin thui tak hmuh theih ni lo mah se, a re ruahin kawng chu a hmuh theih a, an hma mi panga vel kal hlawk hlawk chu an nupain an han hmu ni. Feh haw dang an nen ring deuh a, an um deuh hlawk hlawk mai. Ban thei maia an inhnaih hnuah chuan An hma kal te chuan lei an rap lo tih an hriat hnuah chuan an ding ta chawt mai a. Sawi kher lo mah se an hlau ru ve ang reng hle mai a, an zai ngaiin an kal fan ta deuh va, an bo hlen ta a ni. Tin, an khawmi ve tho Khanmunga pawn a thlam bathlar a, kawl hmeichhia lo thu tung ran mai a hmu a, a zana zana chutiang a hmeichhe lo thu chu tia bel chian tuma va hnaih chu a lo insiam chhiat khum chiam mai a. A lu vun leh hmai vun te pawt thlerin a lei te a lo chhuah khum vak mai a, sam tla kawlh rawtin a dam lo va, a hnu thla hnihna a boral phah ta a ni. Heng te te Pu Luna'n an chhut neuh neuh hian khaw hrisel lo, khaw hnial nghet lo tura a ngaih avangin tlangram Tidimah a makpa te nen an insuan chhoh san a, an inbeng bel ta a ni. Khua lo rei zela an khaw hluiah rawngte bawlin a zin thin a, Presbyterian Kohhran te din a, mahse an khua chu ei leh barah an tram tial tial mai a, hei tak hi Buddhist hovin ṭan hmun khawhin buhfai leh ei tur eng eng emaw te Buhfai leh ei tur eng eng emaw te a thlemin an khua in za zet chu Buddhist puithiam kutah an intu lut ta a ni. Burma sorkar khian a lo welcome ve vat bawk a, pagoda te sawhnghetin an harsatna te a lo chhawmdawl sak a, tunah chuan Buddhist khua chhiar a lo ni ta a ni. Pu Luna rilru pawh a na ngawt ang chu. Kan Mizo upa ten khawsa tura khua an chuanin khawthleng tui a hmun hma zawng zawng leh khaw thenawm thlengin an lo an lo thli thlai thin hi a finthlak ber fo mai. Hmanhmawh lutuk avanga inchhui hi thil ul tak tur niin ka hre ta tiin Pu Luna diary ah a inziak kalh mai ni. A tak ngeia ka thil tawn mak leh dangdai, Bai, LT Muana. Ni sarih thlariat 2016 tlai khan kan thiannu Marawi leh a naute chuan an sumdawnna thil avangin ka motor chu tlailam Darli velah khan Darlawn Darlawn lamah min hmang ta a ni. Tluang taka Darlawn kan thlen meuh chuan khua chu a thim chhulh tawh a ni. Kan tih tur tul ang ang kan tih zawh hnuah zanriah kan ei nghal a. Zanriah ei khamah hian kan tih tur dawr bungrua leh pawisa te inhlan felin zan dar sawm leh chanve velah darlawn atangin khawruh lian kan pan leh ta nghal a. Kalkawngah pawh kan tluang hle a, ruah sur nasa leh chhum zing chuai rawh avangin tlan chak a har hle mai a. East Phailengah Pu Johana te inah reilo te kan ding zuai a, kan kal leh nghal mai a. Khanpui khua kan luh meuh chuan zan dar 11 leh minute 15 bawr vel a ni ve ta reng mai. Kawng lakah chuan kan hma huna kan thil tawn tur hre lawk lek lo chuan kan titi ho vel mawp mawp mai a. Khanpui khua kan tlan pel a, Darlinga lei laih kawi chhak zawk a zau lai kan thlen chiah tihah chuan zunram thiarin chawl lawk ang u hmiang ka ti a. Kawng zau lai takah chuan ka motor chu ka ti ding a. Ka dinfel hnuah chuan back gear ah ka dah fel a, headlight ka off fel rual chiahin motor ka ti thi fel chiah tiin thawk leh khatah motor chu na em em mai hian a rawn insawi ta dawt mai le. Lir a nghing a ni maw tiin kan au rual thawt mai a, chumi hnu lawkah motor hma lam chu a rawn insawi kang ta lawp lawp mai le. Tunge kan tih lai chuan hlauthawng taka ehe ehe kan tih hnu second thum vel awrah a reh ta hmak mai a, motor headlight on leh start ka rual chiah mai chu kan dinna opposite ko pangah khan kan chuanna motor chu a paivat zawngin a lo awm ta reng mai a, a mak tih mai lo chu sawi ngaihna a awm lo. Motor ke pahnih chu kawrah a tla lut a, vahneih thlak takin ka bag chhuak thei ta hlauh mai. Hmanhmawh bak lengin chulai hmun chu kan tlan chhuah san ta a ni. He thil thleng avang hian hmanzan maiah pawh khan kan thiante chuan mutmu an tuah thei lo va, kei tak ngial pawh hi vawiin ni leng leh tun kar thleng pawh hian ka awm hi a la nuam hlei thei lo chu ni ber mai. Heng kan thil tawn te hi tuman tawng ve lo turin kan duh hle bawk a ni.